Pathian thu thianghlim kan ngaithla ang a, hmun hniah kan chang tar hi kan ngaithla ang a, Tirhkohte thil tih bung khat chang kua atanga chang 11 kan ngaithla ang a, Thupuan bung khat chang sarih thu kan ngaithla bawk dawn nia. Tirhkohte thil tih bung khat chang kua atangin Pathian thu i ngaithla ang u. Tin, chung thu chu a sawi zawhin an hmuh reng chungin van a hruai chhovin a awm a. Tin, chhumin an hmuh phak lovah a hruai bo ta a. Tin, a chhoh laia van lam an en reng laiin mi pahnih puan var sinin an kiangah an lo ding a. Chu mite chuan, Galili rama mite u, engati nge van lam ena in din reng? He Isua, in hnen ata van a hruai hruai chhova a awm hi. Vana a chho in hmu ang bawk hian amah ngei hi a lo kal leh ang, an ti a. Vana a chho in hmu ang bawk hian amah ngei hi a lo kal leh ang. Thupuan bung khat chang sarih thu Thupuan bung khat chang sarih thu Ngai teh u, ani chu chhum te nen chuan a lo kal dawn e, mit tinrengin an hmu anga, A chhuntute ngei pawh khan khawvela hnam zawng zawngin amah an ṭah bawk ang a ni. Amen. Pathian nia thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Le zaninah hian kan thupui tur chu amah ngei hi a lo kal leh ang tih a ni a. Easter Sunday a ni a. Thawh lehna lam ngawr ngawr ni lovin Lal Isua lo kal leh tur thu zaninah hian kan ngaihtuah dawn a ni a. Lo kal lehna thu tel lo hian Christian theology hi a famkim lo tih a ni thin a. Lal Isua lo kal lehna tur thu hian Pathian thu hi a ti famkim a ni an ti thin a. Khawvela thawk ngawr ngawr chauh tur hi ringtute chu kan ni lo a. Isua a lo kal leh anga, chutah chuan chatuan malsawmna min rawn ken sak dawn a ni tih kan hria a. Chu chu Kristian thurin kan beiseina a hmawr bawkna lawmman lawmawm tak kan chan tur chu a ni tiin kan sawi thin bawk a. Lo kal lehna thu tel lo hi chuan Kristian thurin hi a famkim thei lo a ni. Tichuan zanina kan thupui hi then thumah then a ni a, hei hi kan zui leh nghal mai ang a. Pakhatnaah chuan a thutiam anga tho leh Lalpa hi a lo kal leh dawn tih a ni. Lal Isua kha a thutiam ang ngeiin, a sawi ang ngeiin a tho leh a. A sawi dan thin chu ni thum chinah tih te, ni thum nia ka tho leh ang tih te kha a sawi thin dan a ni a. Hei tunlai khawvelah hian Kan Good Friday te sawi bo an duh luatah te pawh hian a ni thei a, Kristian rinna leh kan practice han do dal an chak luatah hian mi thenkhat chuan Good Friday te hi a dik lo tiin an rawn hnial a. Lal Isua kha zirtawp nia a thi a nih chuan, Pathian nia a tho leh a nih chuan Ni thum leh zan thum a ni hman lo tih zawng te, ni thum a tla hman lo tih zawng te hian an rawn hnial a. Chuvang chuan Isua kha a thih hun tak chu ni lai ni a ni te an rawn ti a. Amaherawh chu a hnialtute pawh an famkim chuang lo a, ni lai ni a thi tak tak chu ni se lang chuan a thawh leh hun tur kha ni thum han chhiar ila, inrin ni a tho daih mai dawn a, Sabbath ni a tho lo chiang tih kan hre bawk si a, an ti dik chuang bik lo a ni. Helai te hi kan hriat fiah tel a tha in ka hria a. Lal Isua kha zirtawm ni an kheng bet a, a thi a an phum nghal a. Tichuan inrin ni leng, Sabbath ni leng thlan ah a awm a, tichuan Pathian ni tuk ah a lo tho leh a ni tih kan hria a. Juda te chhiar dan ah chuan ni thum a kim chiah a ni. Zirtawp ni, inrin ni, Pathian ni khang kha a huam tel vek a, a khawih tel vek a. Tlai ni tlak atang chiah hian a tu ka intan a ni tiin an chhiar leh nghal a. Chuvang chuan Lal Isuan a sawi danah khan mihring fapa hi an ti hlum anga, an phumin a awm anga ni thum chinah a tho leh ang, ni thum niah a tho leh ang tih te kha a sawi dan a ni a. Chu chu Juda te chhiar dan nen chuan a kim thlap mai a ni. Chuvang chuan kan Good Friday hi sawisawp rawn tum leh rawn hnial hi rawn awm thin mahsela, Lal Isua khan ama tiam ang ngei leh a sawi ang ngei khan a thih atanga ni thum nia, ni thum chinah a tho leh a ni tih hi zaninah hian an pawm nghet lehzual ila, han hrefiah lehzual ila tha awm e. Tin, kan Pathian hi a sawi tawh leh a tiam tawh chu sut zuk zuk ngai lo Pathian a ni a. A, khati khan ka lo sawi zet tawh na a, i sut leh mai teh ang, i ti leh lo mai teh ang ti chi Pathian a ni lo va. A thu ang ngei hian a ti thin a ni. Tunlai khawvelah hian ringtute pawh kan chak tawk lohna avang hian mi thenkhat chuan kan Bible te pawh hi a then lai hi chu a up to date tawh lo va, a tunlai tawh lo a, tunlai nen a inmil tawh lo a, tunlai mila ziah thar leh te hi a pawimawh tawh a ni tih te hi an rawn sawi ngam tawh a, a mak khawp mai. Hei a bik takin i mihring a piang danglam bik deuh ti mai ila rilru danglam deuh nei kan sit kan hmuhsitna lam ni lo sela, mahni anpui kawp ching kan an tih ang te, mawng kaw hur kan tih te, tin hmeichhia leh hmeichhia in ngaizawng ang chi te, pa til kan an tih ang chi, tuai kan tih ang chi hrang hrang ho hian A bik takin anmahni lam humhimna tur ang zawnga Bible ziah that hi an thlahlel em em mai a ni an ti thin a ni. Amaherawh chu kan Bible hi kan Pathianin min pek danah a kum AD chuti chin atan in hmang dawn nia, chumi hnu lamah chuan a up to date tawh dawn lo a, a thar te pawh in rawn ziak ve leh nawk nawk dawn nia tiin Bible hi Pathianin min pe lo va. A ngai reng hi, a thu hi ding reng turin min pe a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Lal Isuan a sawi danah phei chuan engtin nge kan kan hmuh khah? Lei leh van a ral anga, ka thu erawh chu a ral lovang a ti hmiah mai a ni. Chuvang chuan he khawvel te van te hi a ral hunah, khawvel a tawp hunah pawh he Pathian thu hi chu a ral ngai dawn lo a, Pathian thu in a tiam chu a tiam a ni reng dawn a, a sawi chu a dik reng dawn a, a duh loh pawh a duh lo reng dawn a ni. Thiam lo a chantir pawh thiam lo a chantir tluan parh dawn a, Pathian thu in a ṭan zawng pawh a ṭan tluan parh dawn a ni. Chu chu kan Pathian thu awmzia hi a ni a, chuvang chuan a sawi tawh ang hi chuan a ti zel dawn a, a tiam tawh angin a ti zel dawn a ni. Chu chu kan Pathian thu din ngheh dan a ni. Chutiang a ni a, chuti nih chuan tuna kan point tak a thutiam anga tho leh Lalpa hi a lo kal leh dawn tih pawh hi, a lo kal leh dawn tih a sawi pawh hi a daw dawn lo reng reng. Lal Isua khan a thawh leh tur thu kha vawi 21 a sawi a, khawvela len lai khan a lo kal lehna tur thu hi Bible pumpuiah hian vawi 1800 vel hmuh tur a awm a, Thuthlung thar bikah hian vawi 318 a sawi a ni. Chutiang a nih chuan lo kal leh ta si lo selang chuan kan Pathian hi vawi 1800 vel a daw dawn tihna a ni ta a, a awm ang lo hrim hrim tawh mai a ni. Thuthlung tharah ringawt pawh vawi 300 chuang a daw dawn, dawt a sawi dawn tihna a ni a, chuvang chuan a dik thei lo hrim hrim mai a ni. Hei a Pathian thu hi dawheh anga han chhuah mai tura chang tur kha chuanin kan Pathian hian a phal dawn lo hrim hrim a ni. Khaw hrang hrangah hian dawheh deuh hi kan nei fur mai a, a mak khawp mai a. Hei keini pawh i a la tam viau lo na kan han awm kual tawhna hmun hrang hrangah hian dawheh deuh deuh hi sawi tur hi an nei fur hlawm mai a. Kan tleirawl laiin kan khuaah mikhual pakhat a rawn awm a. Volleyball kan beng thin a, chutih lai chuan a rawn beng ve, a rawn kal ve a, Zorama vawna ber dawttu ka nia, a vawna ber chu thi tawh a, an ti a, khatiang a nih kha chuan a vawna ber dawttu a nia, vawna ber a thih tawh kha chuan vawna ber kha a ni mai tawh a, amaherawh chu kan han khelh tir ve ta le, mi vuak ai khan an na bik chuang reng reng lo mai a, dawheh deuh deuh hi khawtin hian kan kawl thum mai a. Mahse, heng ho pawh hi han chik han chik ta ila, vawi 300 chuang chuang hian dawt sawi hi sawi tur hi va a awm bik chuang lo a ni. An dawt sawi kan chhinchhiah deuh leh lar deuh hi chu a awm ngei mai thin a, sawi chhawn tur hi a sawm tel te pawh kan lo nei mai thei a, mahse vawi 300 chuang hi chu a vang viau mai thei a ni. Chuvang chuan he leia mi dawheh deuh kan tih te pawhin chutiang zat zat an dawt loh laia, dawt an sawi loh laia kan Bible hi vawi 300 chuang te, vawi 1800 chuang te dawt sawi mai tur chuan kan Pathian hian a phal dawn lo va. Chuvang chuan a lo kal leh dawn a ni a tih hi chu a lo kal ngei ngei ang. A thleng dik ngei ngei ang. Dawt bu a ni dawn lo tih hi kan hriat a pawimawh. Amaherawh chu a lo kal har avang hian mi tam tak chu kan muang sual mek a, a lo kal dawn lo aniang a, hmanah pawh kan hriat theih tirah pawh Isua a lo kal leh dawn, a lo kal thuai dawn tih an sawi tawh an ti a. Mahse a lo kal har avang hian a lo kal dawn lo tihna a ni lo, lo kal har chhan hi a nei a ni. Chu chu Petera lehkha thawn pahnihna bung thum changkuaah khan kan hmu a, mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiam kawngah muang lo ve. Mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk tih kha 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 lo la kal loh chhan chu a ni. Misualten kan sim theihna turin, chhandama kan awm ve hram theihna turin, a lam kan hawi theihna tur hian min la rawn ṭhawng thut lo hram hram a nih hi. Chance min la pe a ni, hun ṭha min la pe a ni, chu chu a lo la kal loh chhan chu a ni. A tiam tawh ang ngei hian a lo kal leh dawn a, van a lawn hnua a message rawn thawn hmasa ber chu a lo kal lehna tur thu hi a ni. Tirhkohte thil tia kan chhiar kha chhum zingah lak chhoin a awm a, zirtirten chung lam an en reng a, tah chuan mi pahnih, van tirhkoh pahnih an rawn lang ta a. Chung mite chuan enga ti nge chung lamin en reng ni? He Isua inhnen ata vana hruai chho a awm hi Vana a chho in hmu ang bawk hian, chhum zingah te chho in hmu ang bawk hian amah ngei hi a lo kal leh ang, an ti ta. Chu chu Lal Isua'n vana lawn hnua message a rawn thawn leh hmasak ber a ni. He message hi a theihnghilh ngai lovang tih hi i ring ang u. Chuvan chuan a lo kal leh dawn, a tiam ang ngei a tho leh Lalpa hi a lo kal leh dawn tih hi i hre chiang zel ang u. Let then hnihnaah chuan amah ringtute hruai turin a lo kal leh dawn. Ringtu nih hi a hlutna hi kan hmu lo thinin ka ring a, engemaw chang hi chuan a hahthlak kan tih thin ka ring. A dik a ni. A hahthlakna zawn thlir chuan insum ngai a tam si. Mite insum loh laia lo insum bik ngai a tam si, inserh thianghlim ngai a tam si. Mi khawih ang zawng zawng khawih ve rem lo, mi sawi ang zawng zawng sawi ve rem lo, mi an rel laiin rel ve rem lo, khatiang kha thil tam tak hi a awm a ni. Han ti tha lo hlek ila tuten emaw min zilh a, enga ti nge chuti khati min ti a, han inkhawm lo hlek ila enga ti nge chuti khati min ti a, ringtu nih hi a hahthlak chang hi chu a awm ngei a ni. Ringtute vanneihna hi tunah hian kan la chang vek lo a, amaherawh chu Lal Isua Krista lo kal leh hunah erawh chuan khawvel mihringte hi kan inang lo ngawt ang, kan dinhmun a inang lo ngawt ang. Khaw khata cheng theuh theuh pawh hi kan inang lo viau mai thei, inchhung khata cheng ho theuh theuh pawh kan inang lo viau mai thei, ringtu leh ringlote pawh kan inang lo khawp ang. Tunah hi chuan kan khawvel a han thlir hi chuan ringlo mite chan te pawh hi a awhawm rum rum zawk thin. Hei a bik takin a ram ang zawng te pawh hian thlir ta ila, India ramah chuan Mizoram state chu state hnufual tak mai kan ni. Kristian state niin kan hnufual em em a, kan induh tawk lo em em a ni. Chutih lai karah Kristian ni ve miah lo ring lo mi ho enkawl state erawh chu an chhang duang em em mai, an changkang zawt zawt a, hmasawnna mak tak tak mai, hmuhnawm tak tak an dawng a, an thleng mawlh mawlh mai a ni. Chutih lai karah keini erawh chu kan nep tlat si, a hrehawm kan ti a ni. Ring lo te an chan a tha zawk mah a ni he leiah hi chuan ram an enkawl dan te, an changkan chak dan te, development thil an khawih dan te, heng zawng zawng ngaihtuah hian an awhawm zawk a nih hi tih mai tur a ni. Amaherawh chu chutih rual chuan ringtuten kan hriat reng tur erawh chu he lei hi siam that kan tum reng ang a, theihtawp a chawikan kan tum ang a kan ram pawh hi Mahse chutih rual chuan kan theihnghilh miah loh tur chu he lei chauh hi kan thlir a ni lo tih hi kan hriat reng a pawimawh. Ringlo te chuan he lei thatna bak hi chan tur an nei lo va, nang leh kei erawh chuan he lei thatna piah lamah lei thar leh van thar thatna chu chuan min la hmuak a ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh. Chuvan chuan ringtute hi kan nun a hrehawm thin mai thei. Insum te, inserh te, ringlo mite anga zalen taka han tal ve mai mai te rem lo. Chung chuan min ti hah thin a ni mai thei. Mahse chu chu i hahpui ngawt lo ang u. Kan beisei van Kanaan hi thlir thin ila, kan beisei lei thar leh van thar hi thlir thin ila. He leiah tute emaw kan um phak lo avang ringawt hian i indawmkun ngawt lo ang u. He leiah chuan kum za pawh kan dam kher lo ang, mahse a piah lamah ve thung erawh chuan chatuan malsawmna in min hmuak a ni tih hi hria ila, chumi chang tur chuan amah ringtute hruai turin Lal Isua a lo kal leh dawn. Chu chu kan hriat reng a pawimawh. Chumi atan chuan Lal Isua'n min hruaina tur atan chuan rinna hi a chahbi chu a ni, ringtu lo nih hi a chahbi a ni. A ni hi chu min ring ve lo na a fel em mai a, kan hruai tel ve mai ange aw tih hi pakhat mah nei dawn lo tih hi kan hriat a pawimawh. Lal Isua ring lotu pakhat mah, Lal leh chhandamtu atana pawm lotu, amah zui lotu pakhat mah hi vanramah Isua'n a hruai dawn lo. Rinna hi vanram luhna tur atana a chabi a ni. Rinna hi inneihna puan kan sinna a ni. Ringtute chauh Lal Isua'n a hruai dawn. Chutih hunah chuan ringtu kan lo ni ve hi kan lawm tawh ang aw. Hmanah khan kan insum a, thiante an insum loh laiin kan insum a. Hmanah khan thiante khawih ang ang pawh kan khawih ve ngam lo a. Mahse nakinah chuan Lal Isua lo kal leh hunah A tiam ang ngeia a lo lan leh hunah chuan chutiang mite chu kan lawm ve thung tawh dawn a ni. Kan chan a tha ve thung tawh dawn a ni. Chuvang chuan tun hunah hian hahthlak phurrit i lo ti thin a ni maithei. Mahse nakinah chuan i thawhrimna te, i chhelna te, i intih thianghlim hram hramna te, i insum hram hramna, i inkhawm hram hramna, la Lisuai zui hram hramna hi nakinah chuan a tilawmtu tur che la ni dawn a ni. Amah ringtute hruai turin Lal Isua a lo kal leh dawn. Min hruaina tur hmun chu van ramah lei thar leh van thar ngai teh thil engkim ka siam thar e a tihna hmunah khan siam tharna hmunah min hruai leh dawn. Hetah hian thil pakhat an sawi pen tel zeuh kan duh chu Chanchin Tha Mathaia ziakah te Psalm-ah te hian Lei rochun chungchang te, ram luah thuthlung tih ang chi te kha kan hmu nual mai a, hei hi Mizo zingah hian thenkhatin an la vawng a, helaiah hian kalpui pawi deuh mai an nei a, tuna kan rama pawl chhuak kan tih ang chi ho reng reng pawh hi lei rochun tih te, ram luah thuthlung tih vel te kal nat puitute an ni deuh zel a ni. An zirtir danah chuan, Nangni chu in thi ang a, keini chu kan thi ve lo vang a, in building tha pui pui te hi kan rawn rochun dawn a, lei rochungtu te ah kan min siam dawn a, Lal Isua hoin he Mizoramah ngei hian kum sang ro kan rel dawn a ni an ti a, thi ve lo turah an indah a. Mahse, chutiang zirtirtute chu an thi ve ta zauh zauh zel mai si a, an thi ve ta zel mai si a. Chutah chuan mi thenkhat chuan bei a dawng leh ta. Engpawh ni se, chumi-ah chuan an thil sawi hi a awmzia an man loh vang a ni. Lei rochun tih te, thuhnuai rawlh te chuan eng a thawl e, lei hian rochung dawn si a ti a, Lal Isua'n a lo sawi lei rochun tih te, ram hi an luah dawn si a tih te hi A awmzia chu heti lam hi a ni, Juda-ten malsawmna an tih chu dam rei a ni, khawvela hun hman rei hi a ni. Thawhlehna beiseina an la neih loh avangin, Isua thawhhma hruaitu a la thawh leh miau loh avangin, thawhlehna beiseina an la neih loh avangin, He leia dam rei kha malsawmna an chhiar dan chu a ni mai. Tichuan, lei rochun tih hi Greek tawngin kleronomeo tih a ni a, chu chu Sap tawng chuan inherit tihna te, an heir tihna te a ni a, Mizo tawng chuan roluahtu, rokhawmtu tihna te a ni. Leilunga dam reng lam sawina a ni lo a. Lei an ro chung dawn tih te hi chuan a awmzia leh a kawh tum chu Mesia lal ramah ro chan an nei ve dawn, ro chhe thei lo luahtu an ni dawn, ro khawmtu, Mesia ro khawmtu an ni dawn tih lam hi a kawh zawk chu a ni. He lei hi chu Pathianin an chhe dawng a nih zia a hria a, chuvang chuan a ti boral dawn a, lei thar leh van thar a la buatsaih zawk dawn a. Chuta cheng tur chuan min la hruai dawn, Lal Isua ngei hi a lo kal leh ang a, amah ringtute hi min la hruai dawn a ni tih hi zaninah hian i hre chiang ang u. Leh tawp ber atan chuan Lalpa hmuak turin i inpeih ang u. Bial pakhata kan awm tawhnaah kan tem ve hma deuha thil thleng chu ni naa an lo sawi chu an bial chhung khaw pakhat khan KTP conference an dawng dawn a, bial conference kha Tichuan, mikhual an va kal ta, an lo theihnghilh der mai a dawngtu tur te khan. Khaw chhungah khan an lo tei hawi mai mai a KTP hruaitute pawh kha. Bedding pu khan hman deuh thil tawh a nia phone a la awm lo a. Bedding pu khan KTP ho kha khaw dang atang khan an khuah khan an va lut ta luk luk mai. An KTP hruaitute pawh khan eng nge in rawn tih dawn a ti khan lo tia. Aw KTP bial conference hun a nih hi in dawn dawn kha in hre na nge an tih chu an phi buai ta nasa mai a ti khan Thingpui dawrah thingpui an order a, mikhual lo kal te pek turin tikhan an inruahman sawk sawk mai a, a banner tih vel siam hman a ni tawh lo, blackboard ah Bial KTP Conference tih te khan ziak an tar ve chawp chawp mai a, tichuan an hmang ve a, engtin tin emaw chuan an intling tla ve thei mai a, an inching fel ve thei mai a. Inpeih miah lo khan conference an dawng a ni. An pui ve khawp mai. Chumi kan sawi duhna chhan chu, khatiangah kha chuan engtin tin emaw an ti nawk nawk a, an inching fel thei mai. Mahse, Lal Isua Krista lo kal leh hunah hi chuan inpeih lo te tan inchin felna chance a awm tawh dawn lo. Inpeih lo a lo hmuak thlengtute tan inchinfel theihna hun a awm tawh dawn lo. Lal Isua hian khawvela len laiin a zirtirnaah inpeih lote chanchin a sawi nual a. Chungah chuan inpeih lote chu pawn khaw thimah paihchhuahin an awm ang tih te, kawngka khar hnan an ni ang tih te, Ṭah leh hathial hmunah tirh luh an ni ang tih te khatiang kha Lal Isua'n a sawi nasa em em mai a. Chutih rual chuan lo inpeih te ve thung erawh chu a rualin lawi chaw ei turin an lut ang tih kha a ni ve a ni ve thung a ni. Chuvang chuan inpeih hi a pawimawh hle mai. Lal Isua hi a tiam ang ngeiin a lo kal leh dawn si a, kan sawi tak ang khan a lo kal leh loh vaih chuan vawi sangkhat zariat chuang dawt min hrilh tihna a ni dawn a. Chutiang mai mai tur chu kan Pathian hi a ni der si lo a, a tiam ang ngei hian a lo kal leh dawn si a, inpeih a va tul tak em? Inpeih dan tur kawng hnih tawi te tein tar lang ila, kawng khatnaah chuan kan hna theuh rinawm leh taima takin tha takin i hlen ang u. Hei hi Lal Isua tawk tura kan inpeih dan tur a ni. Hmanah New York khawpuiah khuan tum khat chu thim a zing an ti a. Thawk leh khatah hian khua rawn thim mup mai a, rawn zing phui mup mai a. Tah chuan office pakhata hnathawk ho chu an chi ai nasa em em mai a, Pathian a lo kal leh dawn ta aniang, khawvel a tawp dawn aniang an ti a, a thim lutuk tawh. Tah chuan chu office a an hotupa chuan ti hian a ti, E, kan khawnvar te chi eng ila, kan hnathawh lai hi i chhunzawm ang u. Kan Pathian hi a lo kal anih pawhin kan hna theuh kan thawk lai hi min rawn phawk rawh se, min rawn hmu rawh se. Chutichuan, a hmaah thiam kan chang thei ang tiin a hote chu a lo fui a ni an ti. A mawi hle mai. Martin Luther-a pawh kha tum khat ti hian an zawt a an ti. Lei a leh mawlh mawlh laiin, I lei leh mek lai hian Lal Isua lo kal ta se enge i ti ang, engtin nge i ti ang an ti a. Ka lo let mawlh mawlh zel tho ang. Lal Isua nen kan inhmachhawn hma loh chuan ka lo chhunzawm zel tho ang a ti. Kan hna theuh rinawm tak leh tha taka kan hlen hian kan Pathian mithmuhah kan mawi a ni. Roreltuin taima taka ro a rel a, hnathawktuin a tha thei ang bera hna thawk a a thawh a, rinawm taka tha thei ang bera kan nun kan hman a, kan hna kan thawh hian kan Pathian hmaah thiam kan chang dawn a ni. Kan Pathianin talent min pe theuh, theihna min pe theuh, eng emaw tih tur he leiah hian min tuk theuh. Chhungkua kan hna a awm a, Kohhrana kan hna a awm a, Kristian kan nih anga kan tih tur te pawh a awm. Chung talent min pek, tih tur min pek theuh chu ho u i ti pung ang u, i ti zel ang u, min tuk hi i hlen chhuak zel ang u. Chumi kan hlen chhuahnaah chuan kan Pathian hmaah inpeih nun kan nei thei ang. Lal Isua'n talent tehkhin thu a sawiah khan chiang takin kan hmuh kha. Talent nga dawngtu chuan talent nga dang a lo thawk chhuak a, talent hnih dawngtuin talent hnih dang a lo thawk chhuak a, talent khat dawngtu erawh chuan tipung miah loin a lo phum bo a, a ngai ang chiahin a pu hnenah a kir leh a. Bawih sual leh zawm thawp a, tiin a pu chuan pawn khaw thimah ṭah leh hathial awmna hmunah a paih chhuah tir ta a nih kha. Chuvang chuan zaninah hian nang leh kei pawh tih tur eng emaw min pe a ni. Inkhawm te hi kan tih tur a nih chuan i inkhawm zel ang u. Thil pek te hi kan tih tur a min ti a nih chuan i pe zel ang u. Fak leh chawimawi te hi kan tih tur a nih chuan i ti zel ang u. Kan hna kan thawhna theuhah te hian Pathianin hna min tuksakah chuan i rinawm ang u, tha takin i hlen ang u. Chu chu amah tawk tura inpeih nun kan neih theih dan tur pakhatna chu a ni. Tin, pahnihnaah chuan kan inpeih dan tur chu Kristian tha tak i ni ang u. Kristian nih mai hi chu a har lo, mahse Kristian tha tak nih lai hi a ni. Hei hian a fun kim vekin ka hria. Setana hian Kristian i nih mai hi chu a thik hran lo. Kristian tha tak, Kristian thianghlim deuh, Kristian sual laka inthiar fihlim, Kristian rilru thianghlim deuh, Kristian sual hnehtu i nih erawh chu Setana hian a phal lo em em a, a ui em em reng mai che a ni. Chuvan chuan eng emaw ti kawng tala min buan thluk hi a tum thin. Hei zu sim duh tam tak an awm thin, kan hre fo tawh thin. Ka taksa pawn a ngeih lo a, ka rilru pawh hian thiam ka inchantir lo, ka tan a tha tawh lo, ka sim duh a ni tih hi mi eng emaw zan mahnia rilru a thuthlukna siam an awm thin. Chutiang mite chuan, E, ka sim tawh dawn a ni tih a tan an lak ve leh hian khilaitu an tawng ziah. Anmahniin an hmuh theih loh pawn khilaitu tur tha deuh an rawn lawr mai zel, petu tur an rawn lawr nghal zat zel. Sim an tum loh lai chuan an an hmu reng bik lo chutiang mi chu. Mahse sim an duh lai takin, sual tlan bosan an duh lai takin petu a rawn a rawn lang nghal zawt thin. Chu chu engvang nge kan tih chuan Setanan a thik tihna a ni mai. Setanan sual sim Kristian nih kha a phal lo tihna a ni mai. Kristian sual sim mang lo kan nih ri ngawt te hi chu a phal lutuk pawi a ti reng reng lo. Mahse, sual hawisan Kristian, sual hnehtu Kristian, sual laka inthiar fihlim Kristian kan nih erawh hi chu Setana hian a phal lo avangin min rawn bei thin, thiante hmangin min rawn bei thin, thian tha tak ni thin te khan rawn lawr a, a ni lo lamah bawk min buan thlu leh mai thin. Chutiang mi chu thian tha an ni lo tih te hi hria ila, Setana tirhkoh an lo ni duh zawk a ni tih hi i hrethiam teh ang u. Setana hi dum runin rawn kal sela, ki neih vunin lo kal selang chuan kan lo hnar ve khawp ang. Mahse, kan thiante kal tlang ten min rawn bei a, kan kawm ngei em em te kha Setana'n hmanrua a rawn hman thin avangin kan lo tang thiam lo thin a ni. Zaninah hian Kristian tha tak ni turin keini chu i inbuatsaih teh ang u. Thim thil tih te paih ila, sual keimahni a bet tlat te paih ila, chu chu Lal Isua hmuak tura kan inpeih dan tur chu a ni. Thupuan bung khat chang sarih kan chhiarah khan mita hmuh theih ngeiin Lal Isua lo kal leh dawn tih kan hmu a, ani chu chhumte nen chuan a lo kal dawn mit tin rengin an hmu ang a, a chhuntute ngei pawh khan tih hi helai te hi tawngkam hnih khat lekin an um zui kan duh. Tunge a chhuntute chu kan tih chuan Rom sipaite lawm kan ti mai thei. Rom sipaiin a naka chhun a nih kha. A chiang reng mai ni, a dik reng mai a ni tiraw? Mahse, Rom sipai chauh hi Lal Isua chhuntu hi an ni lo tiraw? Enge Isua chhuntu awmzia chu le? Lal Isua Krista tinatu, Lal Isua Krista thinlung hliamtu, kan sualna te hmanga, kan bawlhhlawhna te hmanga Lal Isua ti rum thintu, amah chhunna thintu te kha zaninah hian nang leh kei hi kan ni thin a ni. Chuvan chuan chutiang mi chu kan lo na ni, kan lo la ni reng a nih chuan haw u, Lal Isua chhun hi i sim ang u, Lal Isua tih nat hi i sim ang u. Chuti ni lo chuan a chhuntute ngei pawh chuan an la hmu ang a, khawvela hnam zawng zawngin amah an chah bawk ang tih kan hmuh kha. Lal Isua Krista lo kal leh hi lawm taka lo hmuaktu ni loin lo chahtu i ni palh ange tiraw? Kan ni palh ange. Lawmna thinlung nena lo hmuaktu kan nih hi a va pawimawh em? Lo chahtu nih mai chu a pawi dawn lutuk tiraw? Chuvan chuan ho Lal Isua chhuntute ni tawh lo turin i inbuatsaih teh ang u. Hmanah khan tlawm takin a lo kal a, misualte ngaidamtu, misualte hmangaihtu niin misualte aia inpein a lo kal a. Tunah ve thung erawh chuan chutiang a ni lo, misualte hremtu turin, phuba latu ni turin a rawn kal leh dawn. Chuvang chuan chutiang anga dikna laltiang nena ro rawn reltu tur chu thil tenawm tak leh nun tenawm tak nena lo hmuah chi a ni lo va, engkim hmu tlanga ro rawn reltu tur a nih dawn avangin Pathian hma a ding tlak lo a min siamtu zawng zawng chu ho i paih kiang zel teh ang u. Chung chu i kalsan zel teh ang u, tichuan Lal Isua hmuak tura inpeih nun kan nei thei dawn a ni. Amah ngei hi a lo kal leh dawn si a, a lo kal leh hunah chuan Bawi tha leh rinawm i ti tha e, i pu lawmnaah chuan lut rawh tia vanramah min hruai luh ngei theihna turin thil tha lo bansan ngai apiang bansan ila, Lal Isua tawk tur hian i lo inpeih ang u. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.